Hei vawiinah hian Alsupa Sate Master te ho nen hian chakai meichher kan chhi dawn a chuanin pasal tha pasal tha ram kan kal dawn a ni hei kan chakai chhitna tur sa kan siam a tihianin kan chep bet a hei hetah hian tihianin kan ti kak a maw. Vlog lo khan in tih tur ni mai mai rawh. Chuanin hei hetah hian arsa kha kan chan bawk a chuan heti hianin kan tawn a hemi tuiah te hian kan chiah dawn a ni lung ten kan kam bet ang a maw ngaw rawh mi vlog lai lai a chuanin khi khi ti lai aw kawn ar pawl tawng deuh khian kan kal dawn a ni vawiin chu. Ah hian an chhuak tan dawn tawh a hei pasal tha te ram an chhuak. Ka lu lak chem kha rawn la rul e. Chi. Sangha te kai kuang te chakai lei duh kha rawn report zung zung rul e. Tumbu ah tal kan hlawh thei ang. Pa tlangval tlangval virgin thek thawk hlang pali an awm dawn a eng nge Chumpa sa virgin tawh lo. Le ka lang le. Te pui kha maw an hnungah khan bawm diam mai lo. Tumbu hawn teuh tur te vang asin mi hian hman lutuk a. Kan la thleng thla lo deuh a hei khua pawh a veng tha khawp mai hei kan hnung zui tu te an nia nghak reng mai a ni pasal tha hnung zui chu an la zo lo deuh a ni ngawi chuan maw kan kal zel anga khu lamah khuan mawng lamah an chhuk zel dawn a ni kawng maw. La hre leh lo hei kan kalna tur ber hi kawngka bo a keimah hianin kan in dap chawp dawn a awm ve mai turah ngai ang aw nuam khawp mai. Hei a lui kan thleng thla tan a tunah hianin khu te khuanin awm thla zel a khu khawtah khuanin sangha te reuh te ten leng neuh neuh an hmuh nawm khawp mai a khuan tam reuh lutuk a he sangha man turin kan kal lo keini chu hetiang an leng hi hmuh nawm kan tia kan man dawn lo a ni le valan tunah eng sangha nghah nge sawi ang le aw i he saw a mak e i ramar a nih khi. Khi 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 ta khi thlawk chho khi khi pakhat a lo awm tah sawn sawn ram ar pakhat a lo awm a kan phawk chhin dawn a ni a mak hle mai a ah ka hre sual a ni maithei a ni heti lamah hian master an min lo nghak mek bawk a tui a tam lo a tawk chiah mai chakai mai thil chhit nan chuan maw mahse kan kal tumna tak a la ni lo ni Subhasan tumbu ka khawre a tia eng bum a hmuh bawk a ring vak lo a ni khi chuanin kan lo nghak dawn a ni khiti lamah khian maw sawta saw master a lu lak a lu lak chem eng nge ni e hei sangha sangha pakhat a man ta amah hi petera a ni a a kut lawng pawh hian sangha hi tian a hum chat chat thei mai a ni tha khawp mai ram ar te pawn la awm a zing khan pahnih kan hmu tawh a ram ar ti hianin a tha khawp mai hetiang ramsa hmuh tur awm ang te hi a nuam ram kal chuan maw a che reuh lo zawng hianin khawsa thei zel ila tha khawp mai. Kan chakai chhitna tur lui kan thleng ta e. A nuam khawp mai a zau tha bawk a tui hi duh tawk duh thusam chiah chiah a ni. Kan hman hnem dawn nge dawn lo chu kan hre lo mahse kan man hnem kan ring e. Hei kan sa te pawh in ring tawh a hepa hi ek chhuak reng a nia chelek a e reng an erawh chuanin tah hianin ar chaw leh nghapih kan hmeh pawlh anga chumi leh heta signal pawh bo tha e kan sa kan sa kan siam aw chu nen khuanin eh kan chiah pawlh dawn a tha khawp ang le han hmet thin teuh le. Tihianin master leh vala hianin an hmet ang a video in ka lo la char char dawn ni kei chuanin aw camera man in thing an fawm ngai lo chu khu tuiin an chiar ang a nghapih eh khawchhak aium Mahse a thak a kan nghapih ken kha an duh an duh kher ange maw ka ti chakai hianin ngarawh aw Basu i nghapih hi thak an duh dawn mi i nghapih hi a thak ania an duh dawn mi nghapih thak te chu an duh dawn ami duh duh maw. Nge nam tawk vel khan pakhat vel kha telh mai mai rawh umm tikhuanin tui nen khuan an chiar a nghapih hi tian kan telh ang a akhai chak ai favourite favourite curry a ni ringawt mai a ni chakai chawhmeh duh ber khuta khu len suah chhia te a awm a a pawi deuh chu chinai chinai hianin an hrai nasa lutuk a hei lui te pawh hi dum nguk tawh mai a ni chinai hraina tam tawh lutuk a a tha lo khawp mai a zia lo kan nghapih neih hi Burma atanga kan lak nghapih thak a ni a chuvangin an duh lo ang tih hlawm khawp mai tikhuan an chiar ang a tui dawn lutuk chakai tan chuan maw mihring tan chuan ei chi chu ni vak lo chakai tan a tui dawn a ni zan lamah kan rawn tih chhunzawm leh dawn a nuam khawp mai hei ram pawh hi maw la vah che reuh vak lo a nia hei eng atan keng tam nang sarang chuang awm mai ang khawimaw atang khan maw. Kan ta zel a hei ti hianin li hi thuk ve deuh deuh hi lo awm nual mai archaw leh hei tiang hian maw sa hi arsa hi kan ruk a ni lo a nizan lamah thi a mahse saw a khawng hlum tupa chaw sawn a khawng hlum a chumi hmang chuanin kan che ber a ti hian mau ah hianin kan chiah thla zel a kha tawk hian maw. Eng ai tak chu man ang maw. Eh kan en chho vek ang. Nuam khawp mai. Vawiin chu tui cheng tur hrim hrim a kal a chak awm. Hei heta hi tihianin an chiah thla thin a. Aw archaw maw. Hnau lung karah hianin chakai an awm duh em em mai a he chakai awm tam lai ni nge ni lo kan hre lo a chakai an awm chuan an lian duh in ka hria tun ang lai vel chu maw. Chuan kawl man tur awm mi a lian em chuan kawl bial maw. Lunghnuai te khuan a awm ang a u chengkawl te sangha te ngha te hrang hrang maw an tam khawp mai. Chaw kan ei kham chiah a master hi puar em master a puar e heta hi lalsua a va han ngo lo tak em khaw hmun dang hawi teh min rawn chhun khalh. Hei a ngo lo khawp mai e hei vala pawh ei kham ta ei kham ta e chaw fun tha dawn a hei hi maw hei meipui kan chhep. hluai mai a ti lamah khuanin khu lui lui a awm a lui bulah chaw kan ei a ni dar zai kan chhuah dawn le dar ruk leh dar sarih chiah chiah a ni sarih leh sawmpanga velah chhuak ila tiraw kaikuang kaikuang leh sangha tlem leh he vu a a va vek tawh ang umm chengkawl tlem kan man a chuan kan chhum a kan ei a tui khawp mai. Kan chawina val an ti fel a awi ka ka hne a ni eh kila phai kha zu ve tang a lung len thlak tlat kha dan a hring pawh a awm ang eh i ngaihdan a dang le han set deuh nge kan beisei te sang em. He khaizanin chu tam deuh kan man chuanin kan hlawhtling ang a tam deuh kan man loh chuan kan hlawhtling Chengkawl khawrh tur a tam a khi khi ah hian chengkawl no khat no hnih ami umm hetah kan siam tlai eiah kan te no hnih no hnih kan chhum tawh bawk a umm tunah chengkawl khawrh saw a tlem. Chengkawl kha kaikuang nen kaikuang te eee an hlawh tlang keng an chho tlang tawh mai dawn a mi sangha kha i chhum ta tho mi va awm lo ve nge tinge pakhat kaia chuan a vaiin paruk tur an awm em nia kha kha nia ka in pathum ka kap bawk a mau kar han a tel a niang val han a peih. Kan vawikhat velna chhuk lama kan chawlhmun kha kan thleng leh tawh a kan man hnem khawp mai tura master hmawmah kan man zat kha khu chengkawl chak ai man kan tum a mahse chengkawl kan man a aw hei khawmaw ip kha an keu lawk e khu e khai a tam lutuk tilang zo vek lo mai ang ni e mei kan chhem a ahh kan chhuk leh dawn a ni khawti lamah khuan maw. Hmeichhe awm zawh hianin kan chhuk leng a chuan kan chho ang a kan haw tawh ang a nuam khawp mai zain chu a vawt a ni mahse a vawt. Woofer kan nei lo a. Meipui kan chhep hluai mai a ni ti hian a vawt lutuk a maw amah master a.